hei tun tuma kan video tan chuan kan rama infiam mi te mason na kongata na poimo kati pakatan soi ve han tirik ve ka dua hei football academy chungchang hi thingtlang lama te har sa tak tak chung kwa nge fa te infiam na lama an kal zel tur hian din hun te na zer lo wanga player thatak tak tur rangai kal thui hlei theilo te mi tam takan om ning kan thria mi a hian kan sarkar te pon hei tuna kan sarkar thar antila ZPM sarkar pu du ma kai khoi sarkar te man la chodon ning kan thria infiam na kong apo sport minister pute te pon thingtlang lama coach te na sa theyang bara tirlu te an training kan thria lo bom hle mea ne poimo ne pakhat kan han fiat ve kan han seidon ne chu hei thingtlang lama player thatak tak tura rol thar no panglam te kan han ngai ve te po din hun na zir tlat lo wanga ngai ka dami tak tak po kal lut theilo he mi tam zok hi anom ning kan thria academy fi hi ngatinge hi sarkar nuai nilo nge te kan tia asang ang reng khop maya hemia ti niam mai po nilo mi ten zang khai zoka nge du thu sa manga phei chuan afia engani sarkar nuai academy a phei chuan han lu dan te hom theilo mi ti hi kan lo rot na kan lo siam ve dua chu ti ni lo chuan player thatak tak han ri chhong tur hi om thei cheu don ni na riata chuan kan sarkar thatak mai hian han ma chho thei se ti hi academy no pang atu infiam mi hrim mi zo no pang infiam mi hrim ina an ra ve phak in din mun a ding te pon an ra ve thei tura academy hi aum chho yangai tak mai ni ngan chu kanan tiri ve na ro se chuan thil pakhat nge om hun na thatak kai yom ka channel tam tam min subscribe sak to a kan lo men thin nung te nom thu an se min la subscribe ve lo te khong men subscribe to ren kanan til tak mai chu ni like te comment te kha men fe sak to ren kanan gen tak mai chu ni